Ni hei helai hi Tuikual North leh South inrina lui kawr a nih khi khi lai khi Tuikual Presbyterian biakin a nih chu mi thlang chu a ni a helai hian hei lui kawr a awm a helam lui kawr saw lam saw Tuikual North a ni a hei helai lui kawr a awm a ni tihian hei hetah hian helam kan hnung lam hi helam hi Tuikual South helai inrina a ni chuan hetah hian kan chhung a hei helai hi khi lai khi Tuikual North. Solar street light khi ka siam tha dawn ni eng ete ka siam that dawn ka siam that dawn na chhan chu helai hei pu zawma in hnuaiah hianin zanah hian nula tlangval hi zu zu in in an beng an beng chheng thin a ni zan tin mai hian beng chheng em em mai a helai hi ah a lo remchang bawk si a chuan hei tuikual north lam kan chairman zawh awm takin solar hi siam turin min ti a. Chuan helaia an awmna hmun thin hi kan en ang. Hei hi kan solar siam tur chu ni a, Tuikual North lam Local Council solar hi kan siam tha dawn a ni. Hei helai hi hmun hi a zu han in nan te damdawi drugs han in chiu nan te rem em em mai tah hian zanah hian an bengchheng thin a ni. Hei tukinah khan Tuikual North Uaime mi pali tlawm ngai tak tak ten hei an han phiat fai tawh a, zu um ruak te pawh helaiah hian tam em em mai a, hei hengah te pawh a la tam tho a, a tam zualpui chu tukinah tlawm ngai ten hei tihian an inbang te pawh a lo awm a nih hi tihianin helai bengchhenna hmunpui tlaivar dawn dawn hian an bengchheng mai thin a ni helaiah hian hei solar hi. Ka siam tha dawn a ni tunah hian hei ni hi vawiin chu ni hi a sa tha vak lo a marawh chu ahh a battery charge na khawp chu ni eng hmu tur a in ngai ang vawiin April ni sawm sanghnih leh 25 ni nga ni a ni hemi solar battery hi a lo chhe tawh a heta mi hian kan thlak dawn a ni hei hian hei hi hei a rawn chhuahna leh a luhna a ni a hei hi. Tah hian hei multimeter a teh pawn a thi tawh a ni chuan hei hi kan hawng a helaiah hian a kilhna hi chuan hemi a thar hi kan vuah dawn a ni a hlui hi chu a lo thi tawh a ni hei helaiah solar hei a plate hi module plate hi hei hi current tah hian solar battery khatah hian a rawn chhuk thla ta a tah hian hetah. Ih englo ah hianin circuit a nei leh a ni a chhungah hian automatic a ni a tin zanah tlaiah hian a rawn eng mai ni mahin chuan zingah amahin a in off leh a hei kan hawng ta heta hi a hnuai hi a hlui chhiak hei hi a thlakna tur hei kan hawng ta hei kan la chhuak ngai ta mi thar hi kan vuah dawn a ni. Led hi hei hi a lo chhe tel a led tah hian hrui a hrui hi pali pali rawn chhuak a ni tah hian. A panel hi chu la tha a panel chiah hi tha a nih hi hei hi hetah hian hei a hrui hrui hi pali pahnih hi a panel atanga rawn inpekna a pahnih leh dang hi battery solar street light battery leh led hei a hrui eng leh a pawl hi. A solar plate atang khan hei hi a lut ta a ni hei hi battery ah panel a plate kan tih kha panel khi mi a solar panel ah khan a pawl leh a eng hi a dum leh a sen hi hetah battery ah hei hi thlak ve ve ngai a ni hei hi pahnih hian. A panel khi chu la tha a, hei hi kan thlak na zan inah eng thei mai dawn a ni. Vawiin April nili 2025 Tuikual North Local Council Street Light Automatic Street Light led hei led chu eng ta pawp mai a, hei solar a ni a. Vawiina ka siam kha a ni hi eng tha khawp mai a ta kan en chiang ang hei hi helai ruih theih thil tihna hmun hi en tha em aw en tha khawp mai hei eng tak vek a helai hi hei tihian. Tha khawp mai hei hi vawiin a ka siam kha a ni hei hi a battery khi ka thlak a L E D nen khian helai hi pawimawh khawp mai a zan ah zu rui thin ho te an beng chheng thin a ni tihian hei eng pap tawh mai a ni. Awle kan duh tawk ang ka lawm e.